Awle tunah chuan ih kan sawi tan hma in hmu vaiin chibai ula enge tunah chuan breastfeeding technique leh breast milk thatna kan rawn sawi dawn a ni a breastfeeding technique ah hianin ih enge chi hrang hrang a awm a sawi tur ih a chhungkung theih tam tak a awm a mahse hmun vawiinah chuanin kan rawn sawi dan turah chuan rawn sawi dan turah chuanin mi tlangpuina mi Nu zawng zawng te ina kan hriat thiam theih dan tur a rawn sawi ka duh a, a tawng tial tel lo thei ang berin sawi ka tum ang a, sap tawng te eng nge tawng dang hmang lo thei ang berin ka rawn sawi fiah dawn a ni ka thei ang tawkin. Chuan breastfeeding kan tih chuanin hei nu ina naute a fa hnute phek dan a dik position dik tak leh engtin nge hnute a phek dan tha ber tih kha ka rawn sawi dawn nih chu maw. Nu ina hnute pek dan dik taka a pek loh avangin leh hnute pek dan dika a pek loh a naute thil thleng thei te kha kan rawn sawi chho ang a. Hnute hi ih nu in naute kan han neih chiah hianin hnute hi enge a chhuak hmasa kan tih Mizo tawng chuan sap tawng chuan sawi loh theih loh thil kha a awm ve dawn a colostrum kan ti mai ta. Nu hnute tui chhuak hmasa eng eng deuh pek thin eng deuh pek thin kha kha colostrum ni ta leh sap tawng chuan kha kha naute tan a tha lutuk a nih chu maw kha kha ih tam tak chuanin hnute te hi kan pe duh lo a nih chu nu tam tak chuan hnute te kha an lo pe tha duh lo a tunlai chuan intih changkan nan te hnute pek loh te an a then chuan an lo practice a mahse kha kha tih miah loh tur a nih chu ih naute tan chuan kha hnute tui tla kha hnute tha kha a awm lo reng reng tih hriat tur a ni ih khami hnute colostrum naute ina ih A hnek khan ih naute ah khan nu atanga eh antibody kan tih mai taksa natna deuh kual kha a chhuak a nih chu maw nu atang khan kha kha naute ka lo hnek khanin ih naute kha a immunity kha a lo chak ve dawn nih chu maw naute kha amah ringawt kha chuanin taksa natna deuh kual kha a la nei lo mahse khami nu hnute tui chhuak a hnek rang chiah khanin taksa natna deuh kual kha a rawn ti chak a ih kha vang khanin Eh naute kha a lo eh thang chho a, a lo lian thei a, khami kha chu ka rawn sawi leh zel ang a, a step by step in awmzia a tunah chuan breastfeeding technique kan tih chuan nu in hnute naute a pek dan leh pek dan dik a nih ber mai chu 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 ka rawn sawi dawn a, chuan ih position hrang hrang kha a awm leh ta a ni, nau nu in hnute kan pek khan maw ih a sap tawng lo chuan sawi fiah dan hi a awm lo lutuk a Mizo tawng hi chuan ih pawisa pakhat lai a awm a mahse in Kan hman tlang rawn theih deuh deuh tur ih point li chiah rawn la chhuak dawn ni thlang ah kha chuan maw chuan hei nu ina kan lo thu ta ni ih kan lo pawm ta naute kha ih ih an an ti an hmai deuh phawt kan ti ta hemi kan kan lo pawm a kut a kan lo pawm hian hnute kan pek hi ih kha kha poison dik a ni ta ni nu hi a poison hi ih a tha tur a ni hnute pek khan maw duhdah deuh deuh a thut te khan duhdah deuh deuh awm te khan naute hnute hnek kha a fuh thin lo ni chu hnute kha boruak hnek luh te eng nge hnek dik lo vanga naute kum puan te kha awm leh theih vang khan poison hi ngaih pawimawh em em tur a ni bawk a nih chu maw chuan cross cradle hold an ti bawk ta tut khami kan cross a eh naute kan pawm a hnute kan pek kha khatiang kha ni leh ta a ni awlsam leh bawk ta a ni chuan eng nge nu nu kan mu ta a ni kan mu ta side laiin poison ta kan mu ta ih naute kha kan lam pawhin kan mut tir leh ta a ni chuan kan mu ta kan lam hi kan mut tir ta hnute kan pe ta tih kha kha ih pek dan awlsam tak ih kan hman nasat em em a ni bawk ta a ni ah chuan eh eng nge hrang hrang kha awm tih chu mahse heng chu ka sawi ang khan khami pathum pali kha hre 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 mai ula a bak chu heng mu chungin kan lo mu leh ta a naute kha a rawn thu thu mu a a rawn bawk bawk a nute kha a rawn hmeh ta a rawn chhuak a kha pawh kha awlsam leh tho ta a ni chu maw heng pali chauh chu kan sawi ang. Aw ih nu nu ina naute hnute kan pek dan turah chuan naute hi hei ti hian in hmu ang a ih naute hnute kha hei hnute kha hei maw hemi hnute kha a dum hi a hmuam vek tur a ni a hmasa berah chuan naute khan zau takin a ka ang ang maw a ka ang a tihian chuan hnute kha a hmuam ang a dum chin a rial a kan tih hnute hmur dum chin kha a hmuam vek ang a chuan an hmui hnuai lampang hi tihian hei hi a lip chhuak tur a ni maw a lip chhuak ang a naute khan ih tha takin hnute a hne ang maw tikhuan ih. Zau takin an ka an ang ang, chuan hnute hmur dum kha a hmuam vek ang, chuan an hmui hnuai lampang a lip chhuak ang maw khu, chuan an khabe naute khabe leh nu hnute kha a insi ang maw khu in hmuh ang a, tikhan a insi tur a ni a, chuan hetah a body ah chuan naute taksa kha ih a nu hnute nen khan a indep ang, hei a nu pum nen khan Tian naute pum leh nu pum kha tia a in opposite anga khu khu position dik a nih chu maw chuan naute kha hnute khan hnar kha a hnawh duh em vang khan tihian in veng thin ang aw kut lehlam khan kut lehlam in support a hei hi cross body cross body a ni ta a ni naute ban nu ban leh nu ban kha tian a in cross ta a naute kha an pawm ta a ni maw kha kha ih nu in a hnute thu chunga kan pek dan tlangpui a ni a chuan khu khu breast feeding technique kan tia breast feeding technique ah khanin point li a awm nih chu maw kha kha hriat ngei ngei tur a nia ih nu ina hnute pek dan dik lo a inpek chuan naute in boruak te an hne a boruak te an hne lut a an pum te a puar a kha khan irhfiak te luak puat puat te kha a awm thei nih chu chuan ih nu ina ih hnute inpek dawn reng rengin kut fai taka sil tur a ni a ah chuan hnute kha a lo hne zo ta a ni lehlam pang kha in pe in pe zo vek ang a chuan ih next a inpek leh hunah hnute hi ih danah nihna dan tur dik takah chuan darkar hnih atanga darkar thum inkarah hnute hi pek thin tur a nih chu maw naute kha an muthilh pawhin kaihthawh a ih naute kha kaihthawh a pek tur a chhan chu khami kha an lo mutui thin a nih chu naute kha sugar a hniam te hian maw chuvang chuanin umm sugar a hniam a an lo muttui pawh khanin an lo mu tlang daih thei thenkhat chuan nilengin vawi hnih khat chiah hnute hne te an ti kha kha tih loh tur a nia ah sugar a lo hniam chuan naute kha a lo sawk daih thei nih chu chuvang chuanin kaihthawh a ih pek a hnute he lampang in pek zawh khan a next hnute hnek leh dawnah lehlam pang in pe leh ang chuan ih kha kha hnute pek dan tur dik a ni a eh chuan hnute hi an pek zawh hunah hian burping kan tih hei ih nu ina kan pawm irh thin ang kha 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 minute hnih atanga minute nga ih in pawm thin ang in dar ah maw in ban ah maw in bawk khup tir anga ih in bawk khup anga burping in ti thin ang ti lawk ang hmiang. A kha a hnute khu tang lutuk a hne nasa lutuk a maw tihian hnute kha a lo hne zo ta a ni chuan ih a koki a lo dah dawn ta a aw a koki a lo dah dawn ta a tihian ih boruak te khan lo hne lut palh thin ta a ni chuan hei hi tikhian in pawm anga zawi te in ben thek thek a ni mai tikhian maw zawi te ah hetia ben thek thek kha barbing kan tia tikhan boruak an hnek luh kha an lo hne chhuak thin a an lo irh chhuak ta tikhan ih minute hnih tal a tlem berah tih tur nia theih phei chuan minute nga pawh pawi lo minute hnih chhungin a then chu an irh hman thin lo aw kha kha hriat reng tur a ni a. Chuan ih chuvang chuanin nu hian naute hian ih hnute hi an mamawh em em a mahse in khatah khan a pek dan tha a pek dan dik a kan pek kha a pawimawh a ih nakinah breast milk leh eng nge artificial ih danglamna leh a that bikna breast milk ngei a that bikna te pawh kan lo sawi ang chu a irh awk a irh awk awk a tih chu maw nu in kha kha a ni ta a ni. Chuvang chuanin nu ina hnute inpek dan hi pawimawh em em a, naute hrisel nan tan pawh a pawimawh a, kha kha chu kan lo sawi chho zel ang aw, kha kha lo ni hrih phawt rawh se. Hnute kha a rawn hmel a rawn zawk a, kha pawh kha awlsam leh tho ta a nih chu maw, heng pali chauh chu kan sawi ang, ih a bak zawng zawng chu ka sawi dawn lo a, awmzia chuan thu chunga hnute pek dan leh mu chunga ih naute kha CS te pawh a lo ni thei ta, zai zai a nu in naute neih te pawh a lo ni thei ta, chuan khata pek dan awlsam leh thu chunga nu in a ih nau pawm chunga kan pek dan awlsam dan kha a kha ka rawn sawi sawi dawn deuh leh chu maw. Hnute tui hi eng nge a that bikna kan tih chuanin hnute tui hi a tha em em a nih chu ih thenkhat chuanin hnute tui aiin nan te Nestogen te an thlang mahse kha kha hnute tui ih A than a that vang khan first choice ah chuan breast milk dik tak breast milk nu atanga hnute chhuak dik tak kha breast milk kha maw hnute tui kha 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 a tha ber a ni tih kan hriat kan sawi tawh kha. Chuvang chuan eng nge a that bikna ka lo sawi dawn nih chu maw hnute hnute that bikna ih artificial milk ni loin breast milk that bik ka rawn sawi dawn ta a ih naute kha a lo piang chhuak ta a ni. Khata tang chuvang a lo piang chhuak ta ih nu in hnute tui thenkhat chuan nei nghal lo ta a ni pian hlimah khan. Ih a then chuan nei nghal tho ta a ni. Naute a rawn pian chhuah atanga darkar khat hnuah hian mithiamte chuan darkar khat ah hian hnute an ti hman ngei ngei tur a ni tih a ni ta a ni. Chuvang chuanin ih dah kan uat a kan entir dawn te tam tak pawh darkar khat chhung hnute an hmu hman em hnute in pe em tih hi kan question ih common question a ni bawk ta. Chu chu kan zawt nasa em em thin ta a chhan chu eng nge SID kan tih Sudden Infant Death Syndrome lakah khan a veng a nih chu maw SID Sudden Infant Death Syndrome ka tih mai. Khami kha in nu in nu atanga hnute chhuak kha naute in a lo hnek khan naute ih thi tur lakah khan rang taka naute thi tur lakah khan a veng tlat a nih chu. Chu chu chuvang chuan nia darkar khat chhunga hnute hnek tur kan tih kan sawi reng nachhan. no neih hnuah darkar khat chhung khan hnute pek ngei i tum thin dawn nia. Hospital a nei kher lo te pawh in awm ang, thenkhat chu mahni in lama nei te pawh in awm ang a, hospital pan hman lo hei thingtlang lamah te pawh khatiang te pawh in a awm mai thei ka channel lo entu te zingah hian khang ho te tan khan a pawimawh a nih chu maw ka thil rawn sawi tur hi hmun takin lo ngaithla ula. An taksa chuan point khatna ah chuan point daih daih sawi lo tum ang a, i hnute tui thatna chu point khatna ah chuanin i an taksa bung hrang hranga an tan tha tur a supply nih chu nutrients kan tih nutrients supplement a ni ta a ni hnute kha lo ti tan chuan maw an taksa bung hrang hranga i an tana tha tur ei tur tha zawng zawng pe tu chu hnute tui kha a nih chu maw. An taksa tana tha tur ei tur tha a pe a, ih keini ina puitling ina thil hrang hrang food supplement chi hrang hrang kan ei ang chiah khan naute tan khan hnute tui kha an food supplement chi hrang hrang kha an taksa rawn chhan chhoh na chhoh zelna tan khan a kim tawk leh chu maw an hnute tuiah hian a kim tawk a tha tawk bawk tih chu maw. Chuan eh hei naute ina damdawi hrang hrang an neih theihna ih an neih theihna chance kha a ti tlem leh chu maw hei sickness Damloh hrang hrang thil huat neuh neuh te pawh aniang chu ih khatiang he thil huat dan leh allergy ang lo hle ina an an nei tur lakah khan a veng ta ih damloh hrang hrang lo hle ina an rawn neih tur lakah khan hnute tui khan a veng nih chu maw chuan heng thau chhia kan tih naute ih artificial breast milk an pek avanga naute thau chhia tam lutuk hrisel chuang si lo khang lakah te khan a lo veng leh daih leh chu hnute tui khan maw khatiang naute thau Chu piah tur ih chhe piah tur ti mai ila a lo awm vak lo a ih khatiang ih lakah khan hnute tui khan thau thau chhe lutuk tur kha a veng a ih over lo in over lo in ti mai awm zel chu taksa chak tawk siin hnute tuiah khanin an taksa chak tawk na tur kha a awm a thau chhe lakah obesity kan ti mai a obesity lakah a veng leh chu maw chuan ah point thumna ah chuanin ih heng zunthum kan tih mai ih diabetic leh cancer natna lakah khan a lo veng ve leh daih bawk a hnute tui khan maw chuvang chuan naute hrisel tha kan neih duh chuan kan pai lai atanga ih kan hnute tui nei ngei ngei tura kan inbuatsaih ang a nih chu maw hnu ho khan ih chu chu hriat tur a nih chu ih heng diabetic lakah te cancer lakah te a veng daih a kha kha a pawimawh em em a ni chu hnute tui chu chuan palina ah chuanin Ih beng infection leh stomach bugs kan ti mai a, beng hei eng maw heng infection te hi a thleng thei nih chu maw ih naute hian a tam ve em em a common problem te ni ve nih chu chuan stomach bugs kan tih chuan hei diarrhea te ih infection na kum kumna neuh neuh hei ruak te kaw tha lo diarrhea kan tih chu kaw tha lo tih khan ta ruak nausea vomiting lakah khanin ih ruak chhuak hmulh hmulh te naute kum that loh chuan ruak chhuak hmulh te an lo ruak a khatiang hrang hrang lakah khanin pumpui chak loh vanga ih natna rawn thlen thei hrang hrang lakah khanin ih hnute tui khanin ih a veng ve tlat bawk a maw chuan chu beng infection lakah pawh a veng a ih a kah tha em em nih chu chuvang chuan breast milk hi a tha bik em em a. Chu chu kan hriat a pawimawh em em a ni. Chuan kan sawi tawh palinaah chuan SID lakah naute rang taka thihna lakah a veng a, ih chuvang chuan naute kha a pian atanga darkar khat chhungin ih darkar khat hma in lai velah a pian pian chiah chuan an lo pe thei thin a chhan chu nu kha buaipui ngai leh meuh te a lo awm a, anmahni khan khami buaipui zawh velah khan thui leh meuh te a lo awm thin a niang chuan thui te lo ngai an lo ngai a ih khami ih an pian hlimah khan an pian atanga darkar khat chhung khan hnute tui hnute an pe tur a ni tih nih chu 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 inhriat a pawimawh leh a chuan a paruknaah a tawh berah chuan breast milk hianin ih Antibodies nu hnen atangin ih naute a che chhuak a, chu chu naute tan an strong immune system leh natna hrang hrang lakah a veng thei thin a ni maw? Awmzia chuan he hnute tui hian naute ah khanin ih taksa hri lo pawh kha a lo pe chhuak a, chu chu naute tan khan nakin an lo sei let hunah khan maw an lo sei let hunah khan Naute ina ih natna hritlang awmna kawtha lo ruak te pawh an lo zui thin nih chu maw naute an an lo an lo tawng an lo thlen reng zelah khan nu atang khan khami an lo theihna tur khawl kha ih immunity system tih kha naute khan nu atang khan an lo dawng daih nih chu maw an hrethiam em awmzia chuan ih Nu nu ka ni a, keimah ka hnute tui ngei ka fa ka pek khan. Ka fa tan khan a tha bik em em a ni tih hunah tan chuan kan zir a, chuvang chuanin nu zawng zawng te khan hnute tui nei theuh turin in rai lai atangin theipa tawpin ei in lamah te in lo tang ang a, in hnute tui ngei khan fa te in fa te chawm chhoh in lo tum vek zawk nia. Khati zawng pawh vawiin atana sawi theih tawk chu ni se, next video ah inhmuh leh theuh beisei ang.